NITIN ISUA NEN ngai thatu zong zong te chibai vek ule tukina chuan Tawngtai na dik kan ngai thladon ani Tawngtai na thil ti thei nei idu em kongdang devin inzir don ang umyang tui taka Tawngtai hi lalpa min chan na emo kan tingot fawa mit tuile nap tuine na kan Tawngtai to ngat phei chuan kan ngai hi athaviau zel ni te pon alang Tawngtai ya mit tui tlak le lungchiat te hi chu a thei ngei maya ma se Tawngtai na dik lan chwa chin dan tur ero ani bi kher lem lau Tawngtai na hi court ma a kan thiam thu soina ang hi ani fawa a chan chu Christian min tho sakna awanga kan dik na chanvo kan claim na ani iwang ani courta chuan dan anga ro rel ani chin ang hian lalpa ma akan Tawngtai na chu dan ang taka ngai tua ani chin ani courta chuan chap chunga mitui tlapur chunga thusoi vak khan omzia anei lawa chutiangin chapau takle mani lam thiam inti em maya thusoi chiam khan omzia anei shan lau court chuan dan angin ro arel mai donani judge ma a mitui tla chunga idak zua judgin asia du soilawle zo nate chang si lawa idu anga itong mai chuan ro rel thei ani lau achung chang hi ngai tua thei ani lau pona lauda phot te u ati mai don che ani hetiang ang deuh hi Tawngtai na chu ani pathian ma a kan nom na tur ti sadule mamo veizong le du thu sam thlen ngot hi Tawngtai na zedik tak ani chin lawa Bible kan chanchin asoi ang zela thlen tur kan ni a judge ten dan sa manga rorel na an nei chin ang hian Christian min tho sakna le athu a min zirtir ang zela pathian kan dor na hi Tawngtai na chu ani chutiang tak chuan athu in asoi to ang zela ngai to a omin kan Tawngtai na te chanin a chin ani thu tak kal zonga mishing du thu sam lotlin tir turin kan Tawngtai na chu chan ani ngai lawa kathu ang zela dile thlen ani awangin chan ani ti hi vanlam rorel na thu chuak chu ani chin engtin nge Bible in a soi engtin nge ti tura minti enge kani na a apuan eng thu nei na nge min pek ti shiat na achanga chumi manga iswa minga pathian kan dor na hi Tawngtai na zedik tak pakhat chu ani chutianga kan Tawngtai chin chuan chanin kan nge chin vo in hun Tawngtai na nen nuam tak mang turin du sakna kahla na che lalpan malsom chero se amen Today